English Premier League-ah Arsenal an champion ta a, chutih rual chuan Premier League-ah thil dang tam tak chinfelin a awm nghal bawk a, chumi chungchang chu tun tumah hian kan sawi zau ve leh dawn e. Nizanah English Premier League-ah Bournemouth-in Manchester City an mikhual a, inkhelh tan hmain team pahnihin tum lian tak, hmachhawp hau tak, puitlin tum an nei ve ve a. Manchester City hian Premier League-ah champion tumin an elpui an chunga awm Arsenal hnaih zual an tum a, An chak zo lo a nih chuan Premier League-ah an champion thei dawn lo tih an hria. Chu pressure-in a delh piah lamah chuan an manager Pep-a a inpu chhuak dawn tih thawmin a delh bawk a. City hian pressure na tak nei chungin Bournemouth hi an hmachhawn a, mikhual team zawk an nih avangin chu chuan harsatna a belh chhah bawk. Bournemouth hi engmah beisei tur nei tawh lo, chak emaw chak lo emaw, an tan a pawina leh lawmawm em em na awm tawh lo kan tih ang dinhmuna ding ni se chuan City tan a awlsam deuh mahna. Mahse chutiang chu an ni si lova, an inhmachhawn tur thu kan sawina video hmasa a kan sawi angin Bournemouth hi an harsa dawn kan tih kha a takin kan hmu. Bournemouth hian an inkhelh tan hmain Champions League khelh phak an la beisei ve tlat mai si a, hetiang hi team pahnih dinhmun a nih avangin pressure an neihna dun hle a, coach leh player te tan fim a tul takzet. Tichuan an inkhel ta a, City in ball chang tam zawk hret mah sela, an duh angin an nawr na tawk thei lova, Bournemouth attacking play a hlauhawm thin em avangin City hian ngaihngam takin a hma lam an bawh hlei thei lova, hetiang karah hian minute 38 na ah Bournemouth player duhawm France in World Cup khel tura an koh ve tak loh Eli Junior Kroupi-a'n a pet goal ta a, a pet goal dan lah a la mawi em em zui leh nghal, class sang tak a ni. Bournemouth in hma an hruai a, City tan pressure a sang tual tual. City tan mai a ni lova, Liverpool lam pawhin hlauhthawnna nen an thlir ve bawk a, a chhan chu Arne Slot-a hnuaiah an chak hlei thei si lova, Bournemouth hian City an hneh chuan Match daih hnuhnung berah Bournemouth avangin Champions League khel phak lo thei an ni dawn. Hetiang karah hian lawm si, zam si, hlauthawng tho bawk sia awm chu Arsenal chhungkua an ni a. Arsenal chhungkua kan tih hian an team leh thawktute, Arsenal fans zawng zawng kan sawina a ni. Tichuan inkhel an chhunzawm zel a, Bournemouth in an khung belh thei bik lova, teuh chu an teuh, goal banin City a chhan him a, hun pangngai a zo, Bournemouth in sikhat faiin hma an la hruai a, Arsenal chhungkuaah lawmna a tlang sang zel. Mahse minute 14 ah Haaland-a'n City tan an siphurh a sut ta hlawl mai a, mahse City tan pawh Arsenal tan pawh hlauhthawnna a la reh lova, City in an nawr a, chance tha a awm leh dawn ni pawhin a lang a, mahse Bournemouth player te an inhnawh tam tawh a, City tan pet goal theih ni ta lovin hun a tawp a, Bournemouth leh Manchester City te hi goal khat ve ve khungin an inhneh tawk ta a ni. He result avang hian Arsenal hi Premier League-ah an champion ta a, Manchester City hi pahnihna an ni dawn tih a chiang ta bawk a, Bournemouth hian Europa League an qualify phah thung. Chelsea tan Champions League khelh phak beiseina a bo phah bawk a, a nghawng a tam hle. Nizan hmasaah Arsenal-in Burnley sikhat faiin an hneh a, kha vang khan match 37 atangin point 82 an nei a, City-in match 36-ah point 77 an nei thung a, Tichuan nizanah City in point khat hlawh chhuak ve lehin match 37 atangin point 78 an nei ta a, match khelh hma bak pakhat ve ve chauh an nei tawh. Mahse point liin an inthlau ta si a, chuvang chuan Arsenal hi um phak theih an ni ta lova, Premier League-ah an champion ta a ni. Arsenal hian kum 22 lai an nghah tawh, Premier League no mawi chu an chawi thei ta a, 2003 2004 season-a Invincible champion an nih hnua Premier League-a an champion lehna hmasa ber a ni. Champion tur hian match 37 an khelh atangin vawi 25 an chak a, vawi sarih draw neiin vawi nga an tlawm a, match khat hma bak a la awm tiin an champion. Tun season Premier League-ah hian Arsenal hi chak tam ber an ni a, an chak zat hi tuman an chak tling thei tawh lo tih a chiang tawh bawk. Tuna an khelh chinah Newcastle leh Fulham te nen draw nei tlem ber an ni a, Manchester City nen tlawm tlem ber ni dun bawkin goal khung tam ber dawttu an ni bawk a, goal chhuah tlem ber an ni tel bawk. Tun season Premier League-ah hian goal 26 chauh an la chhuah. Tun season Premier League hi nikum 2025 August thla khan an khel tan a, season tir lam match day hnihna ah Arsenal hian Tottenham leh Liverpool nen point inzat neiin table-ah hma an hruai tan a, a hnuah Liverpool in leh pelin hma an hruai ve leh det a, mahse match day sarihna ah Liverpool leh Manchester City leh pelin Arsenal hian hma an hruai ve leh a, khami hnu kha chuan an hniam tha duh meuh lo. Arsenal hian ni 238 teh meuh tun season-ah hian Premier League table-ah a chung ber luahin hma an hruai a, tun season Premier League-ah hian Champion phu hliah hliah khawpin hma an hruai rei. Mahse, season tawp lamah an che sual leh zeuh thin a, chumi karah City an fei leh phian bawk a, Premier League champion tumin um boruak a ngaihnawm zual phah. Hetiang pressure-ah hian season thum chhung a zawn zat a, hlawhchham zawk, pahnihna a a hmawr bawk an nih tawh hnuah tun season-ah chuan pressure ngam zawk Arsenal hi an ni ta a, pressure san vang lai takin a che sual pawi lo zawk, a che fuh zawk an ni ta a, tun hi an thleng ta a ni. An champion theihna tura Mikel Arteta luhlul zia te, sawiselna tam tak karah pawh mit titlai aia chak duhna rilru a put len zawk zia te ngaihtuah chuan Spanish manager Arteta hi fak mawlh mawlh tlak a ni a, a tumah a chiang a, pawn lam atanga nektu an club legend te ngei ngei thusawi pawh bengkhawn tur chin leh bengkhawn loh tur chin thliarin thil dangah a inham buai duh thak lo va, set piece ah an innghat lutuk nia an sawi huai huai lai pawhin Arteta hian a bansan duh chuang miah lo va, a chhunzawm zel. Football a mi ril ber te zinga mi Johan Cruyff-a'n hnehna chan hi thil pawimawh a ni a, mahse nangma style-in hnehna i chang tur a ni, midangin an copy tur zawk che a ni, a tih kha Mikel Arteta leh a kaihhruai Arsenal-ah hian tun season-ah kan hmu a ni. Arteta hian a duh danin a style-in Arsenal hi a champion pui a, set piece pawh hmanraw tangkai takah a hmang. Chuvang chuan club dangin set piece veiin an vei a, inven dan te an dap thul, selna lam an chhak chhuak thul. Chutiang chuan Arteta hian a thiam thil, a laipui mu tangkai tak te hi nghet taka chelin a hmang zel a, a elpui te tan buaipui thamah a chhuah a ni. Hei vang hian Arteta hi ngaihsan hle na tur a awm e. Ti hian Arteta hi Premier League-a inkhel thin Premier League player hlui zinga manager anga Premier League nomawi chawi thei hmasa ber a ni ta a, record thar tuma khum thei tawh loh tur a siam. Kum sanghnih sawmpakua atanga a kaihhruai Arsenal-ah hian a thawhrimna leh board lamina an thlawp thatna rah kum inah kan hmu a, a rah kan hmu mai ni lovin sulhnu ropui leh chhinchhiah tlak theihnghilh tawh miah loh tur an hnutchhiah. Ti hian Arsenal hian Premier League nomawi vawi li an chawi ta a, champion ngun ber Manchester United hi vawi 13 champion tawhin a dawttu Manchester City hi vawi riat an champion tawh a, champion tam pathumna Chelsea hi vawi nga an champion tawh bawk. Anni team pathum tih lova Arsenal hi Premier League-a champion ngun ber vawi li champion an ni a, Arsenal hnuaiah hian vawi hnih champion Liverpool, vawi khat champion Blackburn leh Leicester City te an awm bawk a. Team dangin Premier League nomawi hi an la chawi miah lo. Premier League hi sangkhat zakua sawmkua pahnih kua thum season khan an khel tan a, khat atang khan heng club pasarih kan sawi tak te chauh hi an la champion a ni. Arsenal champion ina a ken tel thil thenkhat ham tel ta lawk ila, Max Dowman, Arsenal rawlthar duhawm tak hian Premier League chanchina champion team-a tel naupang ber record a siam a, Player mal ang zawng chuan Premier League-a champion thei naupang ber tihna a nih chu. A hmaa record chelhtu chu Phil Foden niin kum 77 leh ni 350 chauva upa a niin Premier League champion record a nei der tawh a, kha kha Dowman hian khumin kum 60 leh ni 73 upa niin Premier League champion record a nei ta a ni. Arsenal hian an champion na kawnga an tih fuh em em chu transfer an hmang tha kha a ni pakhat a, season kal mek tan hma nipui transfer laiin season liam tawhah te pawh kan sawi fo an mamawh ber kan tih thin. Number 9 striker an la lut a, chumi atan chuan Swedish goal khung khawl Victor Gyökeres an la lut a ni. Swedish striker hi a khelna hmasa Sporting-ah khan goal khung pup pup reng a nih avangin khatiang anga beiseitu tan kha chuan beisei a phak lovang a. Mahse, Arsenal-in Gyökeres an la lut hi an ti fuh takzet. Ani hi tun season-ah Arsenal tan Premier League-a goal khung tam ber niin goal 14 a khung a, Premier League-a Arsenal an champion na kawngah he inelna a Arsenal tana goal khung tam ber a nihna hi a thawhhlawk zia tilangtu a ni. Nipui laiin Martin Zubimendi an la lut bawk a, hei hian balance a keng tha a, season chawhnu lamah beisei phak lohna match nei ve leh thin mahsela a tam zawkah Arsenal midfield balance ti tha zualtu a ni. Nipui transfer kawngka hawn laia hun tawp dawn tak taka an lak luh Eze thawhhlawk zia ngaihtuah hian London hmar venga an elpui lian Tottenham-ina an hmin vek tawh chumi chhuhsak ngata an la lut hi Arsenal tan chuan lawm thar veng veng na tham a ni bawk awm e. Hun pawimawh tam takah Eze a rah thin a, Eze la lut hram lo ta sela Arsenal hi an champion angem tih theih a ni ve tlat. Chuvangin transfer an hmang tha lutuk kha Arsenal tan chuan an hlawhtlinna bul pawimawh pakhat a tling. Noni Madueke, Mosquera leh Norgaard bakah Hincapié te pawh an la lut a. An va thatpui tak, an squad chhah tangkaipuiin an tlo zual a, Arteta leadership thatna chhawrin player ten thuawihna leh inlungrualna in an tum ram an thleng a ni. William Saliba leh Gabriel te pawh hi fak loh theih loh an ni a, an ni aia tun season-a centre back pair tlo leh nghet dang an awm bik lova, match khelh theih loh zeuh nei ve thin mah sela, an inkhelh theih phawt chuan season tluanin a nghet ber te zinga mi an ni. An full back rotation pawh a fuh a, Timber a awm lovin che sual thin Ben White an ring ngam tho va, inrintawkna an pe thei zel. Kha kha an inpum khatna tha ina a hrin chhuah a ni. Calafiori that zia kan hmuh zel bakah Hincapié leh Lewis Kelly te a huna an tangkai zia kan hmu bawk a, Lewis Kelly phei chu defensive midfielder anga chhawr pawhin a lo tha hle a ni tih te kan hmu tel leh zel. An midfielder te inkawp rem zia, Declan Rice-a'n a thaw hlawk zia te, Odegaard a hunah a khel tha tlat te, Saka dam hun fuh lutuk te kan sawi vek seng lovang a, Arsenal player te hian tun season hi an hmang tha a ni. Beisei ang tak chu an phak vek bik lovang a, mahse che chhe lutuk tih tur an awm mang tlat lo. Hei tak hi kan lo ngaihtuah ve hlawm emaw chu, tun season ah Arsenal tana match khel tlem deuh player te pawh hi an khelh chhunah an nawi lutuk mang der lova, chu bakah chuan beisei anga an khel that loh avanga pawn lam atanga sawisel tawk player an neih chang a awm ve fo va. Mahse chung hun zawng zawngah chuan team boruak tichhe zawngin an khawsa duh lo reng reng. Chhungkua anga tha taka an khawsak theihna hian boruak chhia anmahnia awm tur a beng per zel a, pawn lam thli chhiain a chhem tluk zawh loh team nghet an din a, hlawhtling lo thei an ni lo. An goalkeeper David Raya te hi Spain-ah number one ni ve tawh rawh se an ti fo a, thenkhatin an sawisel thin. Mahse Spanish number one nih a phu e tih theih turin a khawsa tih hi kan hmu thiam hlawm awm e. Premier League-ah season khat mai ni lovin season thum chhung chu pawh a zawn zatin goal veng him ngun ber a ni a, Golden Glove chawimawina a dawng. Tun season-ah pawh a ni aia goal veng him tam an awm lova, an defender te that chu thu hran a safe en let mah ula, an khingpuite goal khung tur ropui taka a dan hmuh tur a tam hle. Chuvangin defender vang chauh a ni lova, amah a that hrim hrim avang zawka goal veng him thin a ni. Defender thatna hi chu amah puitu a ni ve chauh zawk. Tun season Arsenal champion team hian ropui deuhna an nei a, chu chu thenkhat chuan kan lo ngaihtuah lo mai thei. Premier League-ah hian champion team reng rengin goal khung thei bik an nei tlangpui a, Blackburn an champion khan an striker Alan Shearer khan goal 34 a khung a, season tluanin goal a khung deuh reng. Leicester City an champion khan an goal khung khawl Jamie Vardy khan goal 24 a khung a, Premier League-ah a zawnin match 11 chhung goal khungin record te hial a siam a nih kha. Liverpool an champion khan Salah an goal a khung thei hle a, season hmasa a an champion phei kha chuan Salah hian Premier League-ah goal 29 a khung. Manchester United in Sir Alex hun laia Premier League no mawi an chawi thin lai khan striker goal khung thei tak tak an nei a, Chelsea pawhin an striker goal khung thei tak tak te kha an tangkai pui thin hle. Manchester City pawhin Erling Haaland a goal khung theihna an tangkai pui viau zel a. Premier League chanchinah champion team awm tawh zawng zawngin season khatah goal 20 khung tling an nei vek miah lova, mahse a tam zawkah goal khung thei bik an nei zel. Chutiang chu a ni thin chungin tun season champion Arsenal-ah hi chuan goal khung tam fa lutuk an awm miah lova, Gyökeres an goal khung tam berin goal 14 a khung a, tun season Premier League-a goal khung tam ber chu Erling Haaland niin goal 27 a khung. Haaland a goal khung chan ve aia tam hret chauh Gyökeres hian a khung a, goal khung tam ber dawttu Igor Thiago pawhin goal 22 loih a khung a, Gyökeres hian goal riat loihin a la phak chuang lova ni. Premier League-ah hian Arsenal player zinga Gyökeres chauhin goal 10 a khung tling a, chu pawh goal 14 chauh kan tih kha. An player dangin Premier League-ah hian goal 10 an khung tling miah lova, goal riat khung tling tak ngial pawh an awm lova, chuti chung chuan an champion. Ani chuan Arsenal champion chan chu goal khung thei lam ni lovin, goal ven him lam ani mai lawm ni kan ti mai thei, ani bik lo. Goal veng him sela khung si lo sela, draw a tam lutuk chuan a champion thei lo. A fiahna pawh a awm kha. Tun season Portuguese Top League Liga Portugal-ah Benfica in tlawm miah lovin season an tluan thak a, mahse vawi 11 draw an nei. An tlawm miah lova, invincible an ni. Mahse an champion chuang miah lova, chu wang chuan Arsenal champion chana an tlawm tlem a puh ngawt thei lo. Kan sawi tawh kha goal khung tam ber ni si lovin chak tam ber an ni a, chu chuan a sawi fiah awm e. An chakna margin sang tak awm mang lo mahsela an chak zela, margin tlem te a chak le. Margin tam taka chakin a hlawh chhuah point a inzat reng a, chu chu Mikel Arteta hian chiangin hma an hruai tawh chuan tlar hnung inthlahdah miah lova siam a duh thin. Match tin a tifuh vek bik miah lova, mahse a tam zawkah a tifuh. Tun season-ah mar takin, khawng takin, tlo taka kalin a hlawhtling ber an nih theih phah a ni. Arsenal manager Mikel Arteta hi Jose Mourinho tih lova Premier League nomawi chawi thei manager naupang ber a ni a, kum 44 leh ni 54 a upa niin Arteta hian nomawi a chawi. Jose Mourinho hian kum 42 leh ni 92 a upa niin kum 2005 khan Premier League nomawi a lo chawi tawh a, ani chauh hi Arteta aia naupang Premier League champion nomawi chawi thei manager awm chhun a ni. Mikel Arteta hian a thianpa a thawhpui thin. Pep Guardiola career-ah record tha lo lam a pun tir a, Pep-a hian a coaching career-ah season zawnin league nomawi a chawi lo ngai lo va, tunah erawh season zawnin league nomawi a chawi ta lo va, Premier League nge nge awp hun lai nei mah sela awp reng a har a nia nge. Awle, khati chin kha tun tuma kan topic kan sawi zau theihna chu ni ta sela, Arsenal team leh fans te kan lawmpui hle mai cheu a, lawmpui nan cheu he video pawh hi a bik liau liauin kan buatsaih a ni e.